ni tini swanen ngai thatu zong zong te chibai vek ule ni thar dom tak min hmu tir le tulal pa chu fakinom ro se tu kina chuan le matel lo ti mangin pathian thu kan ngai thau le don ani rombung khat chang somni pakhat le ni pathian che si in pathian angin an soi moi lova lom thu po an soi hek lo thil loi lo an ngai to ta zoka an thin lung a chu lo thim ta a finga in nga in mi a an lo changa pathian cheve si pathian anga soi moi si lo lom thu po soi lova thil dang ngai to a boy zok thin lung ti a thim ta te kan omang ti hlom em ani kan nat emo boy na tak kan to te hian kanin nga na hi achiang viau china pathian nen kanin kara fel lo hi chuan kan huai tak tak thei me lo ania ring tu angamin shetu te bula huai taka omin lem chang chin ma ila kan chung ril chuan thiam lo min san tir tlat chin ani lang lova kan ngaya po hian kan thamwan tak tak lo zia kan velami te ponan lo sheve tho chin ani pathian phei chuan kan ril rungai to na zong zong thlengin a she fai vek mai si a swal poi sak lo na hi alian sot em a kan mishing puite ma a kanin soi filim thei ani mai thei ma se pathian ma a ero zep thei eng ma omdon lo leya kan kho sak dana zirin a ma a thiam kan changin thiam lo kan la chang mai don ani pathian ril ruwa chuan ni chu ni lo chu ni lo ani top mai thu tak chu she to kan ni a kan lo tlu lo ni po in lem chang lovin kan zong zong lalpa hne na hlanin ata ni nung to pang u ata kan ni lo chuan setanata kan ni ngal mai sia milak lo om theilowa tu ta nge kan ni ma ni in enila kan om na dik lo chuan hun tha kan nei lai hian lalpa hne na ikir thwayang u sing ne beram vun sin an soi ang telek phei chu an san a che khopang swal lo thangla chu tiang bok pathian swan krista a nun thar min peto a chu nun churin na in lo nun chwa pui mei to ang u amma a thiang hlim na nei lo kan ni a anga om mai chau te kan ni chuan chak chuak mai chau ma ba kan ni ang kan ni mayang ti in lem chan na do thi kal san ngamang u Daniela bung som pahnih chang ni le chang thum tinan zinga tam tak leya vai vutamu hil to te chu an lo chang haranga chen khat chu satuan nun na a chen khat za na le satuan mu sit om na a tina finga te chu van engangin an enganga mitam tak fel na hoi kir tir tu chu rc angin kum khotlai tluanin an engang lalpan kan zatan mal som ro se amen